Ole voin hi ugas ni som le pakua sang ni som ni le panga ni a ei kan thria thewangin voin lama hian Lai Autonomous District Council sarkarna chungchanga CM atana Chief Executive Member atana laklu to pu en Zangura sarkarna chelzel theidon MT buk tura LADC Chairman puti zakungan session akau chu an tran mai dona moti nuwa LADC Chairman ber puti zakunga le LADC Deputy Chairman anula si biak than sang itin banan thelu le thlat maya hetianga chairman te pahni berina banan han thelu ta ka chuan hemi sarkar buk tura dimai tiang puen Zangura fiahna paltlang le tlang don lo buk tura ti po session po ti le thei lo ani le ta ringot maya boi thla khom maya hei ti hian an bana thelu hi hriat dan ang chuan governor hna te mo thon phei anianga ti chuan governor atangin pro tem chairman kan ti chairman leilok tur te kha ruat te po an la nianga ti chuan chu rang chuam chairman te deputy chairman te kha an ruat le te ti anga chumi nuwa akal phung turang khan fiahna paltlang le khatiang kha assembly khami session budget ang kha kal le thei turang ai ani a boi thla khop maya LADC hi kumin kum top hi in thlan hun tur ani to a election pa ngai hun tur kha ni to a in thlan don kuma in thlan kuma ti hian thil boi maya kan thria thewangin kan hma deuloka khan CM puvizir sang an banna thelu thut maya fiahna paltlang don nge don lo ti floor test nei dona banna thelu thut maya ZPM sarkar kha atla a chuti mek lai chuan puen Zangura kha CM atan te po ruat ani to a laklu na in khoma swearing program te po man ani to a ti chuan voin hi sarkarna chelzul zui zel thei ani don nge don lo ti fiahna kha paltlang ve hun tura session hi kau hun ani a amaro chu kan soitak ang kham session tran ma in chairman le deputy chairman te hiam banan han thelu vele tak sia chuan tikhan puen Zangura buk na tur po kha ati le thei talo ti na nia hun han nga le lek angai don ani mel riawa tikhan governor hna soita ang kham thun han thlen pheyanga sotatangin tuldan angin anon chingfel don ani kan soifo to angin LADC tun tram hi atira in thana chuan MNF party ten ne deuh takin sarkarna siamin an han chaka chuti chuan an han kal ren rona amaro chu huna kal zela MDC then katte anom munten han sona chutiang chuan hun alo kal zela arsatna engemone uneu an han thleng a tiang din mun hi an lo thleng ta ni apoi hle maya mi pui ina du takka an thlan chhuwa party lampo in du takka an candidate chhuwa ten anomna party an han kalsante tinin thlan laia party an party be chan berte an han kalsan thin the hi ya boi thlage me maya district council level a hian anti defection kan tiang chi uire thian lo na dan ang chi hi omve lem lo ni che kang chu ti hi a thleng fo maya
Mizoramah hian a bik takin thil district council chhung ro rela masawn na tha na thok tura thlan chhuat te a chanchin hetiang rin lo le beisei lo thil deuh te a han thleng thin hi a pawih hle mai tikhan hun han nghak le devila kan lai autonomous district council pawh tlema boruak tha zawk le felfai zawk te pawh a inher chhuak le tura in han beisei ngot chin phot mai te ang